Awle tun tumah chuan kum zabi sawmhnihna chhunga khawvel mi sehel leh rorum ber thlang chhuak dawn ta ila, a hming kan sawi tel zel tawh tur Hitler-a thih dan kan ngaithla ho dawn a ni. Khatia indopui pakhatna a lo tawp a, German ram chu ding chhuak leh ngai tawh lo tur hial khawp a, A sawp chhiat hnu kum sanga zakua 33 ah thuneihna a rawn chang a, a hnu kum nga lek chhunga Europe rama sorkar chak bera a rawn hlangkai hman te kha thil mak tak a tling. German ram tha lai hna nei lo zawng zawng tana hna siamsak mai theih dan leh chhungkaw tinin motor car an neih tur thu An tiam ngat mai te kha an ram tluk sawp nasat dan ngaihtuah chuan thil awihawm loh tak a va ni em? A nunrawnna chiah kha a entawn tlak lohna a ni, an ti a ni. April ni 17 sanga zakua 45 ah chuan Russia sipai te chuan Berlin khawpui vena kulh thuah tam tak te chu an rawn tawn tlang ta a, Tangrual sipai lah chu An rawn thleng a ni chawpchilh ta mai bawk nen, Hitler-a'n engtikah mah kan tlawm ngai lo vang a lo tih thin chu. A hmuhsit ngawih ngawih Russia sipai ten an rawn thlak thleng ta si a le, a nun rawn rah chu a seng ve dawn ta. Juda ho kha rawt buaih buaih lovin an mifing atom bomb siam thiam ho kha chhawr bawk ta zawk se. Khawvel history hi a ti danglam dawr mai tur hi a nia. April ni 29 sanga zakua 45 ah chuan German sipai tam zawk chu an tlawm fel tawh a, Hitler-a erawh chuan inpek chu a tum teuh lo mai. A thian tha Italy dictator Mussolini leh a nupui Clara Petacci te mualpho taka an thih dan te chu a hre ve vek a, an ruang theh thangtu tur an awm lai ngei a intihhlum chu a duh a ni. April ni 29 ah chuan a uipa chu amah Hitler doctor in cyanide hmangin a hrai lum phawt a, kum tam tak a lo kawp tawh. Eva Braun nena an inneih hnu lawk chuan bunker a a mirin a officer te hnenah an thih hunah an ruang chu hmuh tur awm miah lovin an hal ral vek tur a ni tih a hrilh a. April ni 29 zinglam dar hnih leh chanve chuan bunker chhunga awm zawng zawng chu room pakhatah an kaw khawm a, chuta an awm lai chuan Hitler-a chu rawn chhuak a, chibai a rawn buk hlawm a, hmeichhia te chuan an lo bia a, mahse tumah a chhang lo. A tuk zingah chuan General thenkhat ten dan pangaiin report an rawn pe a. Sisichar Railway Station chu Russia kut atang an lak let leh thu an rawn thlen a. Chawhnu lamah chuan Potsdamer Plaza leh Weidendemer lei te chu Russia kuta a tluk thu an rawn thlen ve leh a. Tlai dar hniah chuan a secretary nula pahnih te nen chaw an ei a, sidai tur a tawpa an ei turin a pe ve ve bawk a. A tuk zing tuk thuan ei kham atang chuan Hitler-a pindan bik panna corridor-ah chuan tumah kal tlang phal a ni ta lo. Chhunah chuan SS officer Otto Guinche chuan driver Erich Kempka chu petrol litre 200 rawn la turin a hrilh a. Chumi hnu chuan Martin Bormann, Joseph Goebbels leh hmeichhe thenkhat te chu Hitler-a te nupa chuan a hran pahin an rawn chibai leh a, an pindan lamah an kir leh ta a ni. An ngawi ta thap mai a, silai a ri thuai mai a, pindanah chuan an va lut a, Hitler-a chu sofa-ah a lo tlu sawp nuaih mai a, a kutah chuan Luger pistol a lo uai nawl nawlh a, a lu atang chuan thisen a rawn chhuak nguai nguai a. Eva Braun pawh sofa ah chuan chinai tur eiin a lo thi reng tawh a, an zawn chhuak a, Russian ho bomb rawn thlakna khuarah chuan an dah a, petrol an lei a, an hal zui ta. A hma hian Martin Bormann leh midang ho hian Berlin chhuahsan an dil a, Hitler-a hian a remti lo vek. Joseph Goebbels-a hian a pu Hitler bula awm reng a tum a, mahse Hitler hian Berlin chhuahsan turin a ti thung. Mahse an fate paruk an thah hnuah an inkaphlum ve ta tho. Hitler hnung zui turin awm ber te an ni e. Martin Bormann-a hian an tlawm dawn tep thleng hian Justice Minister Himmler chu phiar ru. Tin Himmler-a leh Joringa te hian Hitler-a dinhmun hi an chuh bawk a ni. Thuneitu nih mihring ten kan thlak hlelh zia lang hle mai. Mussolini pawh a thih dawn tep thlengin hmeichhia pahnihin an inchuh a, a tawpah Clara Petacci chuan a thih chilh ta a, chutiang bawkin Eva Braun pawhin thi nghal dawn mah se Hitler-a chu pasalah a nei ta tho a ni. Hitler-a chuan Grand Admiral Dönitz-a chu a aiawh turin a lo ruat fel diam tawh a. May ni hnih 1945 ah chuan Berlin khawpui chu Russia leh Tangrua sipai kutah a lo tlu fel ta a. Hitler-a hi a thih leh dam an chiang har hle mai a. A ruang an hmuh hian a lo kang ral tep tawh a, amah nih leh nih loh an hre lawk lo a ni. Mahse kan sawi tak te kha a thih dan dik tak chu niin an sawi. Juda Maktaduai sarih, Russian civil leh sipai Maktaduai 20 leh Europe mihring Maktaduai tam tak thihna ah phuba la a, Russia sipai Maktaduai hnih zet te Berlin khawpui chhung an chapatal tak tak mai chu a rapthlak nge nge ber awm e. Nunna hlut lo Communist nih tawhna ka laiin thinrim eng phiar a rawn lut an ni bawk a, mipa an hmuh piang an that zawih zawih lai leh Joseph Stalin-a'n Berlin in thlen hunah in nupui tur ka pe theuh ang che u a lo ti ang deuhin hmeichhia an hmu piang an pawngsual a, hmeichhe lam in daih hek lo le. Damdawiin a nau nei mek te pawh pawngsual tum an nghah thep thup lai leh a rapthlak thei ang bera an chet vel lai hian German hotu lian te chuan kan sawi tak ang khan an tawpna an lo hmang ta a ni. A rapthlak hle mai.